he dollar som ni hi tu nge du le keima imo chumi ma chuan he ti hian kan ti photangi tu nge la du le keima imo ani le he ti hian ti tai la tu nge la du cheu le keima imo ka zirlai du tak te u tun mai a khan zirlai poi mo tak ka mu tir cheu ni eng tiang point he poi sai ti mel hem mai la in la du cheu ni tru a than chu a hlut na hlo tlat lo dollar som ni khala ni reng thau ni kan Hringnun hi van doi nei min hual vel reng ni mai hian kan hre thin a chang chuan thutluk na dik lo kan siama a chang chuan har sat na men lo tak kan paltlanga tur thena wangin hlut na nei lo ang hialing kan in hre thin niwa se lai hun kal to i thil lo paltlang to awang le i hun lo lom tura i thil ma chon le tur te awang khan i hlut na i lo pha ngai lo ni i hlut na chu ngai renga chu chu thei ngil ngai su